Aw Zopui channel hluttute hei Pu Ar Lalruala Champhai Vengsang an nih hi a titi ngaihthlak kan duh a kan han pan a ngaihnawm in tih pawh kan ring a a chhan chu hei a thian amah hrechiang tak tak tu ten a Pu Ruala i saza vuakthluk thu khi a ngaihnawm viau a nia tih tih kan hre thin a, lo han kawm ve teh min han tia kan han ruah hman a, a lo dam lo va hei hun tha tak mai pu rual kan han nei chho hi lawmawm ta rawh. A lawmawm khawp mai. Chuanin hei ah tuna kan han tum tak mai i saza vuak hlum chungchang hi saza hi sahuai sar A sahrang ang tluk hial a, hmanlai kan pi leh pu tena sasera an lo neih hial kan ti dawn em mawni? Khang tiang sa kah pawn lo kah duh loh thin hial chuan uisa thiam te pawh lo suat nual tu sahuai sar tak mai leh ngeng ve tak a ni tih hi a ni thin a. Chu sa chu engti tih tia lo Intawng chho a han vawhlum chho ngei i nih tih kha min han hrilh langin. Nia, aw, a than thu hi thui vak lo va, amaherawh chu a chin chhuak ve deuhin kan sawi ang a, thui tak phei chu sawi tur a awm lem lo ang a. Tuna kan PHE Pump House kawng Kawngpui thlang tlakah a kal a, khumi kawngpui thlang ah khuanin kan la peng leh ta, a chhuk chho deuh hlek a, tah chuan ram huan hlun hi kan nei a, ka pa in hmanlaia a lo enkawl tawh thin. Huan tha deuh mai, a ram pawh a ril a enkawl lai phei chuan ram ril tak a ni. Tunah chuan le hei thangthar ten kan tih ual au ta zawk a ril lo zawk a chang ta ni mai a. Tun hma chuanin ah ka pa ram riak thin te kha a van huaisen em a ram ril nen silai pawh nei lo khuta chu riah reng mai chuan lo ti thin a. Tah chuan tui a khuap a serthlum te a ching a theihai te rua te balhla te a chumi a thil lo thawh tawhna engah chuan Keiin a su hnu kan chhui ve a, tah chuan hun an lo kal zel a, ka thian pajama nen he tui a tha sia vawk farm i siam ang kan ti a ni, vawk farm siam kan tum a kan thian dunin tah chuan kan feh tluk tluk a, kan thlam neih sa te kha lo rawram to vang khan Thlam hran sak a ngai a in ang thaw thangin awm ang kan ti a ni. Tichuan chak lah hian kan feh tluk tluk a, chumi ka feh ni chuan ani chu a feh ve lo va ka thianpa chu keimahin ka feh a, tichuan ani min lama ka rawsa kan theihai hnuaiah chuan ka dah nual a, chu chu ka chik ta a ni. Chumi kan chik chu pum nga pum ruk vel ah pum a hun kha dar 11 lai ni tawh pum nga pum ruk ai te chuan tam te pawh a tam mahna le tih laiah khan. Kan vauah khan kan vau kha kawr a awm a kawr te a piah kha chhengchhe deuh hi nia mi huan tho a nia khalaiah khanin ri thuai hi a awm a ni e mihring thawm a ni lo tawp mai a ka ti a thu chungin kan hawi phei a engmah hmuh kha ka nei lo chuan ka chik leh mai a chuan a ri leh thuai mai a ka hawi leh a engmah ka hmu leh chuang lo ah eng emaw mai mai nia nge ka ti a tichuan kan chik leh kha a ri leh tho mai a eng nge maw awmzia chu aw ka ti a ka ding a ni ka ding a kan hawi phei kha. Lung chungah hian saza hi lo ding ta auh mai a, a beng hi vai lup lup mai a, e khai a, silai te chu han nei ve la aw han kah a van rem ve ka tia, ka chempui te khan tiang khan tin ve ringawt thin a, Chuan ka en reng mai a, ani pawh khan mi rawn en a, mi rawn hmu ta a ni. Mi rawn hmu kha a hma zawnah khan a zuang thla ta zauh mai a, kham em chu ni law chhengchhe deuh hi a ni a, chhengchhia ti rep rup. Tichuan an zuang thla kha Kei kha ka ngaih a tha lo a, chuti ringawt chu ka va chian leh reng reng teng ti khanin a sangam tak pawh nih chu saw mawle ka va kal reng reng teng a kalna lamah sawn ka ti a, kan ram huan ram a nih avang khan ram chin chu ka hre vek a ni maw? Chuan kan rawhmun chungah khan kawng hi phei a kawng rau tah chuan ka phei a. A zuan thlakna zawn velah khan ka chho ta a ni. A chhengchhia lung ti rep rup hi nia khalai bawra hnim eng hnim nge niang aw ka tia hnim hul thit thet tiang kha a lo ei nual hi lo nia a lo ei fur mai a khang a in a te kha ka hmu a tichuan ka hawi ka hawi a. Tichuan, Umm, ke chempui ringawt chuan hmu mai la engtin ka ti dawn, ka ti thei chuang lo ange ka ti a. Chuan ka chhuk thla kawng rau ah bawk chuan ka let phei leh tur chiah kha kawr kam kawr ruam a lehlam pang kha kan huan a nia, a lehlam pang ram kan rawhnuai zawn ah khan chhang buk nghing sak sak hi ka zu hmu ta a ni. E, tah khuanin a awm a niang a ka ti a. Kan huan lamah khan nak pekah khan ka chhuk thla ta a, chuan ka zu en a, ka zu hmu ta a ni. Chuan ka zu hmu a, chempui ringawt keng ka nia, tichuan iptepui la chem ringawt ka keng a, tichuan lungin ka vawm dawn ni, ka deng hlum teng ka tia, lunglian deuh mai kha ka la a. Kan deng thuai mai theih tawp mai a, kan den thelh chiang ropui khawp mai a, chuan ka la leh a lung kha ka deng leh a, ka thelh leh a, den nat ka tum lutuk ang ka thelh thin a ni. A hmasa ber ei denah pawh khanin a phu eih lo mui. Phu phu lo a min phit. Mi rawn phit thuai a, chuan ka den leh pawn mi phit leh a, mi phit zel a, chuanin vawi hnih ka deng a, ka deng ṭhelh a, a den nat ka tum lutuk lamah khan ka den nat loh chuan deng ti tih si lunglian tak ania vawm ti tih deng si a theih pa tawp a zu ti ka nia. Na lutuk lovin den fuh tum mai mai eng chu deng vel ta ila chu ka fuh tho in ka ring a, mahse chu tihnat ka tum lutuk a ka thelh niin ka hria maw? Chuan min phit tho nain lehlam pang kawr kam lehlam pang ram lamah chuan a tlan chho ta ke kha ka chhuk thla ve ta kawrah khan ka tlan thla ve ta ani tlan chho kha Ka chem khanin kan um a kan sat ta zawt zawt mai a tiang a hnung zangah hian ka sat ta tichuan a rawn leh hawi ti tih kha ka sat tho va amaherawh chu ka chem kha vai chem hi nia henglai tual chher chem hi ni lo vai vai chem mai mai vai chem mai mai tih lah chempuia kan hman tlang lawn hi chu ni ve tho a. Heng lai chher chem ang a ni lo, a nep em mai a. Tichuan ka um chho a, um chungin ka sat a ni ta. Chutah a lu lam a nghawng lam khan sah khan a thin a rim ta aniang chu, e e i ti aniang chu rawn leh hawi ta, a rawn leh hawi a ka lo nam a, a darah hian a darah ka nam a. Kawr kamah khan ti khan min nawr ta, min nawr thla ta hun hun mai ka thlah lo a tian min nawr zel a, kawr kan thleng thla rawi mai a, he dik dawn lo ka tia, kawr dung zuiin ka insaseng thla ta, tichuanin inchhung dung chen bawr hi chu kan inthlur thlang a, chutah ka hma lam kha kawr te kha a nia, ka hma lam kha lengkir lutuk ni si lo chhengchhia han zuan thlak kha chu ngam awm lo khawp mai a, tah khan kan leh hawi ta thut mai a, ani a van nei sim a lo ding ve hlauh mai a, umm. Ka tia ka lawm khawp mai ti khan nak a nak pek ah kan huan lamah chuan ka phei ta hian ka phei a, thlam sana na na chuan tu thulh hei electric ban an pawhna maw khutah lei an zu phum a thir phek an zuk dah chelh tu hi hei kutzung Chal ai aw kut zungpui ai chuan a len deuh hi aw tunlai mi chu a hral mah mah heng i a hmasa deuh kha nia i kut zungpui ai chuan lian deuh hret chauh a ni khatiang kha ka nei a tuthul atan hian tha em em mai khatiang kha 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 ka hre chhuak a ka han lang a ka vaw thlu thei em ang chu maw ka tia Chuan ka han chho nal nal a, ka thlamah chuan khami ka tuthulh thuh ruk chu ka han la ta, ka thawk thla leh ta. Chuan min um tawpna chiah ah khan ni lo deuhin min um tawpna chhak deuh hlek a ni, tlemin a chhak deuh tah khan a rawn chho leh a, leh ngo kung hi ding thiangah Khami bel khan a lo ding a, a mak khawp mai. Lo tlan sawn duh lo reng reng, a lo ding reng mai a. Chuan kei khan lung bawk ka la a ni. Lung bawk ka la a, chuan ka kal hnai hret hret a, chuan rawn chhoh kha a tum rih lo a. Ka pan hnai zel a, lung bawk kha ka keng a. Nichina ka den khan den nat ka tum lutuk a ka ṭhel a ni tih kha ka hria. Na lutuk lo khan kan deng ta. A chalah hian ka zu deng a, a keh hlawk mai a, mi rawn phit leh a, rawn chhoh tum ang deuh hianin a rawn chho a rawn pen a, tah khan kei khanin a vuak theih dawn e ka tia, ka chhuk thla ta. Rawn chhoh vak kha tum chuang lo a, a rawn chho chiah mai kha theih tawp maiin ka van neih zia va nei che chu khatiang kan huan ram te chu hrui hnawk te pawh tam a nia, thingkung lian lo te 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 pawh awm a lian karah hrui hnawk te pawh a tam a ni, hrui hnawkin a min bat miah lo a. Bahlah miah lo thing pawhin a min dal lo a, ka zak kau a theih pa tawp a kan hlap thei kha ka van nei lutuk. A nih chu. Tah khan kan hlap a le be ta ruah ruah mai a kel chal be tak hian a chal dar tak a kham phei zawng hian aw khi en ula khi ti khian kan tar khi maw tiin a kham phei zawng ten tian hem ila ka ti chiah khan be ta ruah Ruah mai hi kel emaw ni chu aw kan ti leh a, umm kel pawh ni leh thi tho tho ka ti a, kan va leh a vawi hnihna cho nia a tluk ni, vawi hnihna chuan tlu rup mai a le umm ka ti a, ah ka vaw ta mial mial mai a tlu chung kha a mitmu te kha ka vaw keh vek a. Tichuan, a thi thei lo ka ti mai, rum tuah tuah reng mai a leng a ti khan, e khai thi thei lo nih hi ka ti a, a nghawng ka tan ta maw? A nghawng ka tan a, tichuan ka ak ta, ka haw ta nal nal a, ka chhungte ka han tun a, mi panga in kan zu phur a ni. Saza chal tak a nia khi an en ula, a ki te khi ka zum hran lo reng ama zum a nia, a zum zia. Tichuan ka van neih leh na em em a chu tian chhuk zawnga min nawr tia ka lo nam kha a ki khan ka dul hi a rawn hnaih lutuk ti vel hian a rawn hnaih chu mawle. Kha kha Tin rawn si se pir se chu ka dul kha thler duai anga ril tlaiin kha kawr te room ah khan ka thi mai mai dawn kha lo nia. Te pawh khan ti zauh sela heti lai i ban bawr vel pawh kha hriam sela i che thei lo chu ni che thei lo aw chuvain ka sa tur a ni tih kha ka rilru a awm ta a ti thei a ti hman bik lo nge ti thei lo nge ka namna ve bawk a ka nama ka nam kha ka thlah duh mial aw hetin ka tlu lo ka ke ah khan thilin min lo Bat pawh ni bik lo a ni tiang ka tawlh hun hun a tin ka nam ve tlat ka kawrah min nem thla tawp kha a ni ta maw? Kha kha ka van nei lutuk a ki khan Tihianin ka dul hi a rawn pir lohna hi chu inchi tam a ni lo. A rawn hnaih khawp mai. Chu chu aw ka vanneihna tak meuh meuh a nia, ka sa tur a ni ka ti ni. A nih, khalaiah khan zawhna ka nei a. Aw. A tira i han um chho a, i han sah khan. Aw. A keisa thah sah rem loin a awm ang tihna a mi? E, a rem ang, a na chang ka hre lo. Thah ka tum lutuk a ni berin ka hria. Ka han ngam, ka han ngam lutuk a maw? Sa, saza hi a hlauhawm a ni tih pawh ka hre lo a ni. Tichuan, a hnung zangah te chuanin ka sat pem ve diai duai ang chu ka ti a, a lo teuh zawng lo mai, a beng chiah ka han sat thler. Chu a hnung zanga ka sah mawlh mawlh hnuah a nghawng lamah khan sat nia ka hriat kha beng chauh kha a lo thler a maw? A hnung zang te a lo pem reng reng lo. Marawh chu ka tia kut an thlak na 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 chu a thin a ur ve ngang a ni ang chu. E mai mai tia ning chu ka ti mai a, an leh hawi thut mai min nawr mai a. E rawn beih che tum tih Aw aw chu chu lawm. A hma deuh lai khan ka thianpa nen chuan UT an tih mai thin siam tawp kha maw? Kha kha kan siam ve reng a, chu chu kan lo thiat daih tawh tih hian hre lo a mi hian. Kan thiah chhan chu chhimkhawbung pa a inhliam a, a mi tah hian a rawn chhun bur vu mai a, damdawiin an rawn hruai a, kan lo hmu ni. E, a hrang a reng i chhiat ang he tiang thil hi a hlauhawm kan ti a, kan chhiat daih tawh a. Chu chu an hre lova Karot pa ho, Sakap thang ho in ni khat chu khawhar in tual ah min kil ang thep thawp a, a rual ah i sa vuak hlum thu khan sawi teh an ti a, khan sawi mai chu ke limon chu aw kan ti a, kan ti chuan nuih hi za khawp mai a. Ahh UT kha in nei a, UT khanin i kap turah chin kan lo ngaih ngar ngar a an ti mai a maw? A tak tak kan sawi kha chuan an awih ve khawp mai. A an be mai chu a kel pachal lianpui be mai an be ruah ruah mai a ni. Chutah le aw kel pawh ni la i thi tho tho te an hlap leh a, tlu ta ruah mai a. Thil mak, thil mak deuh chin a ka sawi kha. Hnim hnawk, hrui hnawk leh thing pawhin a mi dal miah lo a, patling in a zak kau a ka ti tak a, na tawk a ka hlap thei kha. Tin, a dar in ama lung tawlh zawng in ti hian a nawr thla che a, hrui zam leh i lovin a i ke a awk miah lo. Aw, ka ke te awk sila, zangthal in tlu ta ila, ka duh lah te chuan duh tawh a rawn si tawh mai dawn a, khami awm lo a, hetia tawlh hun hun a, hetia kawr chu thleng rawk thei ka chu a van neih thlak ve leh zel, ka van nei a, a van duai a ni a ni ti mai ang, kha kha a nia. A mak khawp a, chu chu nia. I saza vuakah chuan chu chu ni ta mai a. Aw. A nih leh chu sahuai sar tak mai mi pawn an lo sawi thi har deuh, hnuk chat har deuh a ni te an lo ti hrim hrim a. Chu tiang mah kut lawng a han thak thei chuanin eng emaw ni in naupan lai leh in tlangval hnu pawn thil pangngai lo Ah, han tawn te i nei em hei? Ah, pasal tha zawng leh ram va chal zawngin engmah sa ka kap lo ve ti avangin khati lamah khan chuan kan luhpui lo lawh lawh dawn a. I khalai zawng, khami zawngah khanin tawn i nei em? E, ah, han sawi tur ngaihnawm lutuk chu ka hre lo va. Nia, silai hi ka lawm ve hrim hrim a, chu siam chawp ten Kan vak ve nasa a, kan tawng ve lo a, kan kap lo a ni mai a. Ah, bawng awm loh, awm miah lohna tur khawp a ram ngaw a kan han awm lai te hianin, kan han chan lai te hian bawng note bu hi kan hre fo mai a, ka hre fo mai a. Heng hi chu ram mi, ram miin an bawng an khal a ni anga te ka ti. Tih leh phun mur mur mai. Mi rawn fin mai a awm ang e a tih phun mur mur te pawh hi hriat chu ka nei. Chung lo chu ka nei hran vak lo a ni ang a. I hre hnai em? A phun mur mur chu a hnai vak lo va, bawng bu chu ka hre hnai, bawng no te bu. A khalhtu a khalhtu awm ni awm tak te hian an bu a maw? Le e nei lem lo. Then chuan hetiang ang rammi thawm an hriat hian chhuk a han haw hi ke han haw hi a hrehawm duh khawp mai, thut reng mai hi awl khawp mai te pawh hian lo tia a thut reng ai chuanin haw har loh te kha khatiang rammi thawm hriat te kha chuan tha zawk mah mah chu te ka tia kei tih leh kan naupan laia ka pa nena kan ram riah a zan laia thing an kit an chek ri kau kau a an tlu dur mai te kan vau lawkah te ngaw karah a an ri uah uan tlu dur a khuan var sia khatiang tlu hmuh tur awm miah si lo te khang ve mai mai kha ni ka hriat tih loh thil dang vak hi chu hriat pawh ka nei lo tin nichina ka saza an vuak chung changa kan thenawm pa evangelist ngaia hi thingtlangah te vak tam a, Urual i saza vuak hlum kha ka sawi thin a, mi hian pasal tho hin mak an ti lutuk a, a saza te chu ui sathiam suat tu sin a va van nei em em ve an ti thin che a ti. Tichuan mi ngaihdan hi lo ni awm a, chung vel chu. Kan unaupa ui pawh saza ui fing deuh mai Lian tha deuh mai saza in a tha sak alawm. Aw, an lo ti alawm mawle. Saza chanchin hi kan han sawi a nia, ngaihnawm hle mai ka tia. Hei kei pawh i ram ka bak nasa a, saza thih har zia hi ka hre ve chiangin ka hria. Vawi ruk hi Thi hneh hnu khawp hian ka kap a ni. Kan man ngai lo a ni. Tin ui fing te kan lo nei lem lo va, kan um thin a. Tichuan um phak loh ah hian kan ti bo ziah a ni. Tin chu mai ni lovin kan thian pahnawl a hei boral tawh a zo teh sawn ka ram vah pui ber te zing a nia. Saza hi 20 deuh tho kah ka ring a, a lu tar kha tam khawp mai ka lo zawt chiah lo a, vawi khat chu tia lawm. Saw Mizo te ram i sihpui ruam kan tia saw mi tia bawmah sawn ta a sazat kah chu a kawng kha a kawng ruh kha kap awp a maw sawm rup muk khawp mai khan. Chutih lai chuan hei Tukuli tih vel hman lai kha a nia, Musau a nia, Musau hi vir duh a, rawt tan bun hi a nia maw? Vir duh tih leh a kah na bik kan tia lo. Aw, chu chuan helai hian kap a nia. Ka zu pan kha ti phei zawng a nia ti. Khatia tlu bawk sawp ta reng chu mahse ka fimkhur tho va a tia. Chuan i fah Aw hlai a ti zawk ni ka hria. Hlai hung malte tia dawn dawn pathum hetia ding i tawi karah khan i khami zawnah khan ka va phei kha. Vawi leh khatah khan hlam khat deuh thaw mai kha kha hlai hung ka thlen hma khan a rawn bei chu a ki hianin ner sawk khawpin A thlang ta ber a mi rawn beih tum kha i khami hlai kunga kha in chi hnih deuh thaw hi a ki kha pil ang a tia lo a rawn bei ta zia chu phei zawng si khan maw atang chuan he ka zuam lo tawlh tawlh mai sa zai heti chu chutiang ang chuan an mang an tawpah chuan sa I huaisar leh hlauhawm tak chu an lo ni tih kha chu a chiang reng mai. Enge thil pangngai lo tawn hi a ngaihnawm ta hrim hrim a, chuvang chuanin i tawn hlu tak mai min hrilh avangin kan lawm em em a ni. Aw, i pawh ka lawm e.